Pangen ngaw rauthla te chawlhna ziaktu M Lusei Palian Thenlina Ka thianpa chu ka en ringawt mai a, ani lah chuan mak tih hmel fe hian min lo thlir thung a. Chutah ka mumanga hmeichhe kal liamna lam chu a thlir zui ve leh ta thung a. Khua chu lo var lek lek tawh a, kan vela chhum lei vak te pawh an lo bo duak tawh a. Kha chhum lei vak avang khan buaina kan nei hauh lo va, min vengtu chu an awm chiang a ni. Rulpui lah kha aw, khua han var chiang sela, a hnu hma kha ka chian chak tak zet a ni. Inngaihtuah vung vung a ka awm chuan ka thiana hi ka ti hrilh hai dawn tlat. Ka tho ta nalh a, mei chu ka tuah tha ta zung zung a. Chutia ka chet tak sawt sawt ah chuan ka thiana pawh chuan min rawn pui ve nghal a. Kan tuah en that hnu chuan pangen ngaw fan ka phur ta telh telh mai. Khawi nge ei hi han rel teh ang, khua pawh a var har tawh dawn lo va, a hma lamin i han dai ang hmiang kan ti ta sa sa lawm le tih pah chuan a vei vut a, bel a la a, tuk chhuan tur chu a buatsaih zui ta a. Keimah chauh hi thil mak a awm tih hretu ka ni lo va, ka thiana pawh hian eng emaw zat chu a hre ve a ni. Nizan tlaia kan sa channa a thing a ka awm lai pawh khan min rawn en dan kha a dik hauh lo. Tunah pawh hian ka mumang kha mumang satliah a ni lovang min tihsak mai thei kha a ni leh tlat. Mahse, ka mumang chu hrilh a la hun rih lovin ka hria a. Chutih rual chuan rulpui kha kan tawng thut ang tih a hlauhawm bawk si. Ka lo inngaihtuah rei deuh nge ni? I mumanga mi khan eng nge hrilh che a? I ngawih tak ngul a. I hlau ta deuh em ni lawm pa? Zam reng reng suh. Eng thil pawh tawng ila, a tha lo lam chu kan phin darh vek dawn nia, min en chung chuan Rina chuan a rawn ti a. E khai, lawm pa, hlau lah lo ve a, hlauhawm hian min hlau ang tih kan hlau thin a ni lawm ni? Zam chu sawi loh, a tul chuan kan tang ral raih mai a niang chu tiin ka chhang zui zat a. Thingpui a rawn thli a, min rawn pe ve nghal var a. Kan sarep pawh a zia fu tawh a, mei han tuah that a, han rep far leh takah chuan a rim te chuan ril te pawh a ti cham leh ta. Kan salu erawh chuan min ti buai deuh mahse a ni lo lam ni lovin kan dah rim tui lo deuh dawnin ka hria a, mahse a zia mai ang, ka thiana hian hawn leh ngei a duh dawn si a. Thil engkim hi ka hrilh tlang mai dawn em ni aw? Engkim ti dun thin kan ni a, tunah pawh hian mahni a lo zuk dai ai chuan min rawn chah thlap a nia. Eng pawh tawn huamin kan inzui dun thin a ni si a. Ka mumang leh thil thlen dan chu hrilh vek ka tum ta a. Ka thianpa Rina hnenah chuan sih kan chan atanga ka mumang thleng chuan ka hrilh chho ta a. Nula ka hmuh thin chu ka la zep deuh a, ani pawh chu lo bu nghauh nghauh a, a chang leh thinrim hmel a pu a, a hnu chuan min en ang he haw a. Sih kan chan lai khan i lawnna thing an sawi tih kha ka hria a. Chuvanga nghal chang kha kap vat ka nia. Ka rawn hawi phei khan i bul chiahah khan mitmeng sen rem rum ka rawn hmu a, i hmu ve der si lo. Thil a kal fuh lo ang tih ka hlau sin aw. Mahse hei vengtu deuh kan neiin ka hria a, a chhan pawh chhum lei vak tawlh duai duai thei kha kan buk a rawn chim thei tlat lo va ni. Ka thla muang huai a, nang lah Zam mai mai tur chi i ni bik si lo. Ka mu thlu ta vel a nih kha. Kan harh chuan i lo tawng nawk nawk a, biak i nei tih ka hria a, ka hlauthawng hman thelh a. Mahse, kan hre chiang a, hlauhthawn chi ni lo tih ka hrethiam a. Chuvang a nia, mumang satliah ni lovang ka lo tih ni. Rulpui mawlh mai chu aw, ka lo hmu ve lo va ni aw, engtia han thah tur chu ni maw? A tul hle nih loh chuan kei ka that duh hauh lo va nia, rulpui chin hi chu ah mahse kan vanneihna tur a nih te chuan a ti ta then mai a. Rulpui hi hmuh an awm leh zauh thin a. Rulpui that reng reng hi an vannei rei ngai hauh lo va, tin thah tirh hian a bula kal hnaih nghal loh tur. Te an lo ti bawk a. Ka pu khan a dam lai khan rulpui a hmuh thu kha vawi khat min hrilh tawh a, a lian hle a ti. Ka kap thei lo, kah mi a ni lo niang tih min hrilh tawh a. Ka pu khawkhat pasal tha hming thang, sakei pawh 30 lai kap tawhin a kah hre em em chu a mak a ni. A sawi lai khan ka ngaihtuah thiam lo zawk a ni mahna. Loh theih loh a nih loh chuan tlan chhiat san erawh ka tum lo hle thung. Ka thianpa hmel kan en a, a lo nui sang thung a. A zia phian, chutih lai chuan ram ar khuang al al thawm kan hria a. Tun ang huna ram ar han khuan chuh. Mahse a awm lo lem lo ve. Rina chuan tukṭhuan chu buaipui chhunzawm a, kei chuan sarep te chu ka let vel a, zan khat chauh la ur mah ni se a zia phian mai. Mahse, kan kalsan dawn a, changel hnah a khuh kher chu a mak ka la ti fan. Khua a var chiang ta a, kan piah lawka kawr te ah chuan hmai ka va phih sat sat a. A hit ve raih mai. Ka harh ta vak a, a nuam hle mai. Chutah rulpui kha ka hre chhuak a, a liamna hnu hma chu en ka duh ta tlat a. A tleng liamna nia ka hriat lam chu ka bih kual a, mahse eng hnu hma mah zuk hmu hauh lova ka zawn kual chiam pawh chuan ka hmu ta reng reng lo. Umm, hmuh la hun rih lo te pawh nia nge? Khatiang khawpa rulpui lian liamna chu lang ruak tur a ni sin mawle. Eng thil ngei zawna khatiai bih chiam chu le? a rawn ti a. Ro tha mi mawle, a lo awm takin ka ti deuh. A awih lo hmel kher mai. Changel hnah ka sat leh a, buk lamah chuan ka chho ta a. Chawthleng tur atan chuan a va tam dawn ve. I ril a ṭam leh tawh a ni maw? a rawn ti a. Ka nui suk ringawt a. Silai mu chu ka hem ṭha leh vek a. Rina pawh chuan a lo hem ve mawlh mawlh a. Tin, kan silai pawh kan ti fai sauh sauh a. Kan lungkham ber pangen ngaw chuan min au a. Chu pangen ngaw thuruk hai chhuak tur chuan kan pan dawn a ni. Eng harsatna nge kan hmachhawn dawn kan hre hauh lo. Mahse, zamna ai chuan phurna chuan min hneh zawk a. Hma lam pan turin kan inbuatsaih sauh sauh zawk a. Tukṭhuan kan bar a, kan ei thei dun ngang mai. Kan chawhmeh chuan a zir em bawk a tin a ni. Kan ei bang chu kan fun leh thlap a. Tum dan chuan ni lengin pangin ngaw kan fang ang a, a tukah haw tawh mai kan tum a ni. Mahse, tum dan mai a ni. Enge kan hmaah lo thleng dawn kan hre der si lo. Zial zu in rei mawi tawk kan thu leh a, ni pawh a lang tawh a, boruak a nuam tan ta na ngiang mai. Chhum lei vak te pawh chuan min liam sanna a rei leh tawh a, zan lam boruak pawh thleng lo ang mai a ni. Mi dawi zep tan pawh huaisen thar lehna hun a ni leh tawh bawk a, kan sarep chu changel chuan ka khuh tha ta thlap a, kan buk chu kan chhuahsan ta a. Pangin ngaw chung zawl ni a kan hriat lam chu phur leh tha tho tak chuan kan pan dun ta a. A la hma bawk a ruam zal lam zel kan pan a, sa kan thawng tlan leh thin. Pu Kapa sawi angin sakhi leh sanghal chu a lo awm ve nual a nih hi. Rina chuan kap tur chuan min ti leh thin na a, sa kan nei a, kan rit lutuk dawn a, tin kan phur seng dawn lovin ka hria a, chuvang chuan kap lo mah ila pawi ka ti lova ni. Engmah ngaihsak lem lo chuan kan kal kan kal a, thing te chu lian tha phian a, chhura rual em chu an ni lo mai thei a. Mahse, an lian hlawm khep khup khawp mai. Kan kalna chin chu chhinchhiahna kan siam lo va, an lo sawi lawk ang ngei chuan kan kal kual kan kal kual a lo ni. Lawmpa, hei kan kalna hnu tho kha a va ang ve tih ri chuan min ti harh sawt a. A ni reng lah tak a, a ngai hlir chuan kan lo kal a. E, a ni maw? Ti teh, kan kalna hnu hi chhinchhiahna siam teh ang, ka ti ta a. Thing chu kan thel ta zeuh zeuh a, chutah le kan hmaah chuan sazuk var kha kan hmu leh ta tlat mai. Min lo thlir leh veng veng tawh a, kan ding chawt mai a. Kan thian dun chuan kan in en a, kah pawh chu kan tum chuang lo va, kan en reng hnu chuan a kal ta a. Min rawn leh hawi leh thin a, ka hrethiam tan e. Lawmpa ti teh i zui teh ang Rina chuan a rawn ti chhuak ta phawng a, ka rilru chiah a ni. Sazuk var chu kan zui ta a, khan nuam lam zelah chuan a kal a, kan kalna chu thing lian tak tak hnuai a ni a, a thim deuh raih mai a. Chutih rual chuan kal thin an awm emaw tih mai tur hian kan kalna chu a fai hliau thung a, boruak lah chu zang vak tawh lo. A ipik ta deuh churh mai a, chawl lo chuan sazuk var chu kan zui zel a. Chu sazuk var lah chu rawn kal zel rawh u tih ni awm tak hian a rawn leh hawi leh zeuh zeuh thin a. Rei fe kan kal hnu chuan le kawt chhuah ang deuh hi kan thleng ta hlawl mai. Chutah kan lo hah deuh bawk a, kan han thu chawl ta a. Kan tuisik pai te chu kan in ta rih a. Zial te zu leh in kan hawi kual nasa ngang mai. Kan hma lam chu zawl phei deuh vek hi a ni tawh a. Chutia kan chawlh lai chuan ni chu a dul ta raih hian ka hria a. Ngaw kar atanga ni zung rawn lut te chu a ṭiawm thar riau hian ka hre ta mai a. Eng emaw hian chhungrilah min chhamna ta er er mai. Eng emaw a rawn thleng dawn hian ka hria a, hlauh vang ni la ni miah lo hian ka hmul thi hi ding ta er er mai le. Kan thleng titi nih hi kan ni awm dan reih ruih chu le titeh lawm pa i han dai ang hmiang sazuk kha ka hmu ta hauh lo. Ka kut ding lam chuan silai chu ka hum a, ka tho chhuak ta a. Mahse silai hmanna tur chi ni lo deuh chuan ka hria a, ka ak leh a. Chempui ka la chhuak a, ka hum ta a. Kan hma lam zawl phei raih, fai han si, ngaw hnuai ni bawk si ah chuan kan pen lut tan ta. Rau thla te chawlhna ngei ni hian ka hria a. Ka hria mai pawh a ni tawh lo, ka ring nghet tlut tawh mai a ni. Rau thla te chawl lai hi kan chim buai ang a, kan buai hrep mai ang em aw? Lawmpa, thil chik hle tur a nih kha aw ka ti chhuak a, kan kal leh ta a. Kan han lut thui ta a le, eng emaw hian min thlir thuap ni ber hian ka hre tawh a, a zahthlak lek lek mai. Thil ri hrekah chuan kan inmelh nghal vat zel a, chu thil chuan kan inrin dun zia chu a hrilhfiah thei mawlh ang che u. Lung lo intung leh thin ka hmu ta zeuh zeuh a, ka mumang ka hre chhuak zawk a, lung intung lam chu ka pan a, uluk fe chuan ka thlir a, eng thil mah ka hmu lo. Ka thianpa pawh chuan uluk fe hian lung dang a lo thlir a, thil inziak emaw chhinchhiahna awm ang kan la hmu rih lo chu a ni. Kan awmna leh a vel chu uluk taka enkawl tih hriat tak hian a hnum deuh hluau mai a, eng emaw chuan cheng ngei a ni. Hma lamah chuan kan phei ta zel a, thing hniam te buk zet hi a lo awm a. Kan pheina kawng ang reng chu chulai zawn chu ni si. A sir vel lah chu thing lian pui pui tawng thei che thut thei awm hi an ni bawk si. Kan hnaih phei ta hle a, chutih lai chuan huphurhna hi ka rilru a rawn lut thut a. Chu thingbuk pelh chu ka huphurh ta em em mai a. Chutah kan sir tuak atang chuan min thlir thup lawi hian ka hre si. Kan hnaih phei ta hle a, ka inring tawh hle bawk a, chu thingbuk chu an chhah reuh khawp a, a piah lam chu engtia awm nge tih chu rin thiam a har fu tawh a ni. Chutah le chu thingbuk chu kan thleng ta, a sut tlang theih mai dawn e. Chem chuan tlem kan hlawi a, ka su phei ta a, a lum deuh ham ham hian ka hria. Chutah kan sir a hnah ro te chu ri ta suau mai le. Ka hnungah Rina chu rawn kal ve bawk a, kan lut tlang ta chu le. Ka rei leh. Nichina miin min thlir ni a ka hriat kha chu nep te a lo la ni. Eng emaw hmuh theih loh hian min lo lawm hle niin ka hria. Kan va chhuahna chu lungphun pasarih vel a lo awm a, lungphun bul te chu fai hluau a. Lung chu a lai taka mi chu sang bik a, uluk bik ni mai hian a hriat a, chung lungah te chuan eng emaw lem hi a tam ta mai le. Mahse kan awmna atang chuan a hriat mai theih si loh. Kan han bih chiang dawn a, kan bul vela hnah ro chu ri suau mai a. Kan inmelh hrek hrek a, chutah ni chu chhum karah a pil ta daih mai a, a ni raih mai. Kan vela hmuh theih loh te chu an vei huai huai ni mai hian a lang a, eng emaw hian min su thawi thuak thuak ta mai. Chhun pachangah ngei leh nghal, rau thla te chawlhna chu ni ngei mai. Ka rilru chuan a nem nghet nghal hmiah mai a, ka aw chu kan thian lui a. Lawmpa, lungphun hi kan bih chiang tak tak ange aw. Awle, tih reng mai, ka lo veng ang che. Tiin uluk fe chuan a silai chu a keng a, ka hnung chiahah chuan min hnuchhawn zawng hian a rawn ding nghal zat a. Uluk tak chuan lungphun chu ka bih ta veng veng a. Bel lem te, mihring lem te a lo awm nual a, ka hrethiam lo ang reng hle a. Lungphun hrang hrang chu kan thlir kual a, uluk fe chuan ka thlir a, awmze nei tur thil ka la hmu hauh lo mai. Chutih chhung zawng chuan kan bul vel chu a ri leh thiap thiap thin a, mahse engmah hmuh tur a awm chuang lo. Lungte chu kan sawi chhin a, a nghet phian mai a. Awle, rul lem ka hmu ta. Mahse rul lem tawp a ni, a bak chu inthai kawi mai mai a ni. Han bih ve thung teh, engmah ka hmu thiam miah lo mai, ka ti a. Rina chu a hawi kual zak zak a, Ka hrethiam bik dawn em ni aw? a ti a. Inthlah dul rawh, min tina tur ni se hun an ngah tawh lutuk, eng emaw min hmuh tir an tum zawk a, chu chu hmuh chhuah tum zawk ang, ka ti a, a rawn inthlah dul ve ta deuh a, ka rilru zawng zawng sawi ka ni, a dik chiah bawk. Min tihnat tum ta se hun an ngah tawh lutuk, tin kan hmu ve thei lo lehnghal a, anni chuan beiseina nen min thlir thup thung lawi si. He hriat loh, belh chian loh rau thla te hian min lo beisei reng tawh zawk niin ka hria a, ka rilru ka sawi ta mai reng a ni. Uluk fe fe chuan lungphun chu a bih ve bawk a, ani pawh chuan an sawi chhin vel a, mahse hmuh chhuah tur a tlem hle mai. A beidawn ve hmel hle mai. A hma khan kan lo tang hle ni mahna. Ni chu lang lo mahse kan lo thlan dup mai a lo ni. Ka van hrethiam lo ngai vel e. Milem hi chu ka hmu a, bel lem te rul lem pawh. Mahse eng nge awmzia aw a ti chuai ve raih mai. Van lam chu kan thlir a, ni chu a la lang chuang lo. Chutah lungphun bul vel fai hluau te chu kan hel vel chiam a, eng thil mah ka hmu ta chuang lo. Ka mumanga nula khan uluk fe a thlir tur khan min tih kha a nia, mahse kan hrethiam lo a ni. Chutah lungphun hlat lam chuan ka phei ta zel a, ka thiana chuan min min thlir ho mai a, eng emaw ka zawng a ni. Thing lian pui pui zar te chuan min hliah khup mai a, ka thiana pawh ka lamah a rawn phei ve a, ni chu a rawn lang ta de de a, lungphun lam chu ka hawi phei leh chiah chu le. Mak tak a ni, mak tak. Thenlina a tawp leh ta e.